ram huai ti buai ka chau tuna karon soi tur hi katlei ron laia ka tuna nia kan khuwa dik tak hi he ka thil ton na khuwa hi ani lova kan khuwa hi ram buai laia khuwa an khom thokhatna khamin khom tela keini point kumno pang chhelu tuk to lovin kan hre phak ve ni khatianga kan khuwa omta ka khan lo theilo na wangin mani khuwa chua san halo ngai ta kan khuwa kan chua sana tanga kum thum na vel ani to ome kan khuwa min son na khuwa hi kan khuwa tin ka soi mayange kan khuwa chuan mun dang an soyang em vai sipai chu an sual lowa kan khuwa an son ani deuh maya kan nun phung po apa ngai khop mai eile inai ro kan har sa dewa chuti rualin nula tlangwal kan tama engkima intui chua tham kanoma mani to ka kan tleirol chakve wang lai theilo neilo nia in hriat hun lai le neilo anga in ngai lai kha ani ve bok kan piante alo thave pur mai nen mi pa ngai chunglam hreta boruak khip kan lo ni bok nen kan kho chua san tak ai main kanom na khuwa chu am boruak chu anwam katima azo kani kan khuwa hian thil engemo hanti khom hi kan warem ema nompo anwam veu thina zan kha chu nula tlangwal rual hi kan thianu teina kan zai khoma atira chuan kan thian ho bik mi som velin zantira kan trana kan thom hriain midang chu an ron kal ve zela reipo ani main kanomna in chung le nu kapuya chuan thalai rual hi kan ther fur to mai ni olen lai ni boka chu tianga kan kal khom tam ta zel mai chu in rot phur hlomin zan rei lutuk ma chuan ar so chiar ei chu kan ti thlota der mai le eng tin mo tho khomin ar pum ni chu kan nei ve thei maya ar te kan puwa zowa so chiar kan siam po a min le dai to dar kuwa apel hret to tia chuan kan len na pa ber chu man mu ang reng tak hian ron honga chu tianga pa ber ron ho ta hlop mai chu kaini ho po chuan kan zai lai chol meu chuan kan lo thlir thap mai ni kan len na pa chuan thodeu hlop chung hian pikhu mi buai lea a buai pui tu tur mi pa an tam lova afa te ho an manga ang khop mai inwakal ve do na moni le aron tia pikhu mi hi tuna kanin son lo na khomi pa ngai he nia keni pon kan pem nu tira chuan kan hre mai lova a hnu dewa aron buai ta ni pa ho an tlan khoma an man beta an boi som thina ama hi ram huaina alu chil an ti mai thina a buaya chua chang chuan a au tre ruai thina mi patan po mani maya hanman ne rual lo hian thachakna hian apoi thina ama hi nulian ani lova fanu pahnia neya apasale ro chuan aboral san toni abuaya chualo chuan nu fel le zai dam em mai in ngai tlom tak ania abuai po hi achuak zan lova kanom nu kum ni chung po hian voi khachi ala buaya tunami nen hian avoi ni na tina ni chu keini ho po chu a me pa in pikhu mi te in lama chuan kan phei ngal huk maya kan wa thlen chuan papa ni hian an lo la chai fat mai kan le na pa khan miron hril mange thom hrewe midang ho chu an lo la kal man lo zo kan wa thlen chuan nu palinga vel le alo man bet tu pa pahni te chau chu an lo la oma asira chuan pikhu mi fanu nula ve uai to pahni te chu an lo tap fap mai bok alandana chuan annu chuan anunau chuan lo bei atuma angber maya anunau chuan inveng rudeu si annu kalhat ngam si lo chuan an lo ding reng mai keini ho chuan pikhu mi chu kan bor ta luaya ke chuan karil ruin hetiang nu uai thalam to nulian po ni lo engchakna pon puise ama kaltlanga tha an thoni phot chuan keima point kaman bet thei ome kan diril runi man be tum kan tam ngai tuin kan man bet hlei thei lova keima ni chu kanin dip jok hialina langani
pikhu min tranan lang le deuh chuan kan dar le hak zela ke phei chuan ama po chu kala khoi fu ve lowa midang hnunga tangin kalo ban vel mai mai ni reingial kanin chai hnuwa chuan pikhu mi po chu aron zia ta dewa midang ho an kalson don lai tak chuan ka tlom na dewin pikhu mi loading thalai chu mi mulo lama tangin aban bula chuan ka vapia deuh to ka ti chuan midang ho rual chuan engma tilo ang mai thut mun chu karem vea pikhu mi po ngai tua to lem lo chuan ka ti ti zui ve ngal bor bor mai bok reivak lo chu ka thule to ang pikhu mi ka va en le chu rum zat mai hian mi lo en reng mai atira chuan ka phudeu zuk maya ma se pikhu mi chakdan kha chiang takin kala hrelo boka zamna nei ei lo hian kamel let ve ngal kok mai ani point mundang amel ve le maya akha tokin kamit mei ta zau zau bok pikhu mi po chuan miron mel le zau ti po ka ria chu tianga kanom lai chuan aron boi lea tre ruai ruai chung hian adinga kalo en renga miron be tum hian kalam chu aron pan phei ma se kabularon thlen ma chuan ama ne thu te chuan anlo dang le mana chu tianga kan bo le tak lui luya chuan ani po azia ve le ta deu a thu ve hle hle maya ke chuan ka thian ten an man lai po chuan nu wai thalam to mi parwalina han bor tak chiam chiam tin pui po ka pui du lowa darkar chuang kan thut nuwa chuan pikhu mi po khuma amu ve ta ni amit meng chu azia deuh ta ka wangin ka thian te ho chuan kan so chiar chu ei an rot ta ke chuan a boile thut takin kalo ompu yang ka ti deuh tlata ani ho pon min kalsan ve maya ani na taka chuan han boile se keima chawa hanman be vel chu ka cha kem wang zo kani ka thian te an kalta ka chuan pikhu mi te phanu pahni point ka tong an riat chuan an lom ve mel khop maya in leng dang te an ho sap sap mai a ho tura piang chuan mi chu an fak pa zel boka nuam chu ka tiril ru phian mai le in leng ho po an ho kim towa jinglam dan ni vel ni to ome keipo pikhu mi phanu ten munna tura min siam sak thu thleng se a chon kamu ve ta ni pikhu mi chu ka ngai chang renga thomeng ma nei box si lo kamai mi chinga mu hil chuang mi lovin pikhu mi aron chet le hun chu ka nga krana kamut po chu a chuak lam to ni thom ka re box si lowa pikhu mi phanu te pahni po an mu hil to ti hria takin an thori sak sak mai kamit chu kamenga kamut thil main hoi khatal mule chu tha ka tia kamut na tanga thowa pikhu mi mulai va en tum chu kania chu tianga ka tho pikhu mi mutna pan tuma kading tur chuan pikhu min amunna khuma tanga thu chunga aparda zar keu chunga rumem em maya milo en chu ka va mutani ka thu zui ngal nuk maya ka thawa chuan min man deuh tlat maya amit menga chuan a thin chu arim melem em maya min piai tuini ti ka hriat lo ringa ni mo min ti ni mai hian ka hriani ma se engma tong thom om si lo ka puan sin chuan kain lu khu pa midang om laya karil ruang kha ka pu thei ta ho lo mai le ani chu aron boile ang ti chu ka hlau ta em ema aron chet hun chu ka nga krenga amma luka ka nga dane ro chuan inang lo takani wa nei thak dewin khowar thleng chuan thom chu anei talowa ma se chumizan chuan chin khat po ka ching lowani aron khuan ta ka chuan ka veng de huaya launa chuan min la kal san chuang hau lo mai pikhu mi fa te pahni po ma taka ni chua ma chuan an ron thowa kalo meng reng min mu chuan min en de wang wang mai lom thu te min ril luama karil ru chu min riat pui se chuan min ngai sang vak lo mai the ani an ina chuan rei po ka om du talowa thing pui min thlit an tum po du lovin in lam chu ka pan san ta ni anin le kanin hi ain hlat vak lowa kan kom chak lampanga oman niya a hlat lo ngai tua chuan in kalpona hi a tha vak lo thung
kal chhung ero arei ve tho mai in ka thlen chuan kanu po alo tho to a kan thenom pa po tap chaka thingpui sen inin alo thu wang to mai ani hi zanlama pikhumi buai pui tuwa khan atang ve a ka chin chu ka chung te alo hril to niang chu kanu po chuan chuan hmelem mai hian melo ena ma se an hriat pui si lo chuan ka zak rungoi ngoi zo kani kan thenom pa chuan zan rei lama kan chin te chu melo zo ta ba nuai hian engtin ma om zui to lo ka ti thei ram chawani pindana chuan ka luta ka khuma chuan ka mu zui nga la thom ri hle ka om chuan ka tang ngal hru hru zel maya ka om dan chu tu man min mulowa min hriat pui hek lo shewai seng chuan zan lama ka om dan ni na adang lam nu tu ka wangin mi chu an musit hlom via wang le amai ro chu hanti dan wa ka om lowa a hu howa kan buai pui lai kha chuan ka zuam ema ka hne lo ka ring lowa ma se amala han buai pui don ta ka chuan a buai lo chung pon a che zia ringo ta po ka zam che hle maya ka hlau miau chuan ti dana om tlat lo tu chuan ei hun thleng chuan kalamu reng mai kanu po chuan ka chau de waringa niang chu choi tur pam rang kai tholowa keipo kamuta chu ema wang chuan kalau mu hil ve ni turani ka har le chuan thlailam dar thum alo ni towa in chunga chuan keima cheng kauma chu tianga eng mo ka ngai to lai chuan ka khum noi tang chuan pikhumi ong e mai chuan miron auta dut mai le kein rin man main thom chu are le ta dai le ngala ka puan chuan rang takin kein khuwa ka khur ngal dot mai ka than phim ta chu a chuak hial mai le kanu chu aron ho har ka ti hle maya thom la chu om chhun zom to mi lo le ngal chu tianga ka om lai chuan kong ka hong thom ka hreta kanu ni nge ringin kein khuna puan po chu ka hong nga la kong ka po chu ain khar zui le maya engma thilpa ngai lo ala om chuang lo khumlam panin kan dap chuat po chu aron ri phei trak maya kanu tin kalo awata ma se min chang tu chu anom mi alo mai le kan aw nun le a min chang tu anom le ta chuang lo wa chuta hlauna chuan mi chu aron bol le nga la ka hlau ange in chu thom po chu akal son ri om to chuang mi alo win a re ngal mak mai kain khu le a ka khur deuh dur thei nia reiwak lawa kanu pona atong lang thom chu ka hre ve ta aron lut po aron tong lut bor mai kanu nge ni ti ka hriat chuan ka thok maya rang takin ka thowa ka wazung ngala kanu chuan ronga bol sok soka arong bol pa chuan chhun lama pikhu mi akan thu velte ni lenga atong mi alo thu le ni chin maya keima mingalam thu te chumi nuwa amuthil ngal thu te a soita ni ke chuan makti mel deuh hian kalo en renga kanu chuan ama alapa ngai chi asilawa afa ten an thlamon pui thu che voin lama min hril ve bok nen zanin po hanria pui le la thang ati chuan kaka chu ka anghan zuau mai rang takin kain sum ngala ka hlau thu ka soi chuak teu kher mai le kanun min biak na po chu ka chang zui lem lowa zanria te kan neya kan zanri ei lai chuan ka thian te chuan nula rim turin miron soma keipo chuan mani a hlau taka omai chuan thian te bula chuan tlemin ka hlauna te azia deuh ringin ka thian te chu ka zui chuak ve ta ni anni chuan pikhum chanchin chu an ngai sak vak lowa an hlau vak lo ti po hriat kan thian nu te na chuan kan luta kan zai le ta vel mai maya achang chuan ka hlauna chu a re rep thina kalo thei ngin le man lek zela ma se makdeu main chu tia kom lai chuan min hril hretu omang mai hian ka hrele thin kan ho don haya chuan kan thian nu ber chuan pikhumi chanchin chu a soi chuak ta khau maya ke chu kalo meng phok na samaya midang ho po chuan an phul pui luama chuta kan thian nu bok chuan voin lama po tu manin betrong thailo an ti aron ti lea pakhat chuan vakan veang u aron ti zom ve lea ke chu
engma soi lovin ka ngoi renga an soi zui luam hnuwa chuan kan chu an ti ta an tho chuak ngal sap sap bok kei chu ka ngoi renga keima chawa lo om chu ka hlau ve bok sia vakan don lain ka hlau bera mutura kal chu ka hre bok nen chu tianga ka thureng chu ka thian pa chuan miron ngok zawa iron kal don lawami nang phei chu nizana po iria pui to le ngal ron kal ro atia ka hoi chuak chu an lo ding thap to mai mi chu an lo en thap mai hloma keipo du thlan thei nei da lo chu phur fashion lo chuan ka ding chuak ve a mual pho chu hlau vio lo wilang chuan ka kalmi lawang ti chuan ka thian te ho nen chuan kan in zui chuak ta ni an in kan thlen don haya chuan thom chu ari deuh hluaya mak chu ka ti ang reng hre tak chung chuan ka lut ve ta karin ang em chuan ama ka mu chuan ka hlau ta vak lowa ani chuan meilum lo hnung puaka in leng te chu pa ngai deuh hin lo chhona pa pakhat chuan in ron lu ma luk khan ron hara ti son aron pa ngai ve chi ani so halo tia ani po chu alandana chuan pa ngai takani atong kam man zong zong po afia fel fai veka ke chuan kalo thlir le de wung wung zela ani po chon mi chu aron thlek le zau thin ti ka hriani in leng dang ho po an ho sap sapa ke po chuan ho ve mai chu ka du to ma se ka thian te ho han ho san chu ka hre ve dewa ka hlauna chu are ve deuh to chu tianga ka om lai chuan kan khotlang hruai tu pa pakhat chuan zanin chu engemaw po thlengpal thei ania I lo ria pui le mai dona mi miron ti thut maya hre tak chung chuan ka o lo thei si lowa atopa chuan o chuan kanin thla fel ve le ta midang po an ho sap sapa pikhumi fanote pahni le kei chi chu kan ni ta afa te chuan min be bor bor maya pikhumi ro tap chhaka eng hriak hriak emo a chung khoma a phun le sap sap thin afa ten eng tur nge anti laina chhang bok si lo re vak lowa bur lian vak lo keng chung hian amuta ni keipo chu kamu ve ta boka kamu hil deuh chawang tia chuan ka har hlol maya kameng in kabula pikhumi sampor phunga loading ka mu chung ka phuzuk mai mual pho lowanga torlui chi ani to lo ti chu ka hria hanaw ka tum chi chu pikhumi chuan ka ka chu aran hup chot mai ka soka re pain bangden nan chuan mi chu aran mangjui ngala chet ve na hun po min siam ei lovin mi chu aran manzuya ka ngonga chuna la lok maya pona chuan dim bak sak lo chuan mi chu a the chuak ngal lok mai bok hlau viau mai la chu tiang ema chak chu kaloring ngai lowa alan dan la chu zantirami nen chuan danglam takani nulian pui ang hiana langa chu tianga pona ka tlu chu miron re kang ta vok vok mai ke chuan ka tuar tlok tlok hi ni tok maya han bele dan vak kha ka hrelowa han hlau vak dan po om to chuang lo chu tianga adu to ka min soi sak hnuwa chuan mi chu alu san le ta ni ke chu ka thungoi renga ka hne lo viau ti bak soi tur om lowa ma se magdeu main ka hlauna te chu akiang duak maya a mai ro chu ti masa tu ni chu ka tum hran lowa ina han ho donila chhungte anmu hil vek to dona baka thil thleng kha milo zo tanga boina kha apun lun mai mai donin ka hre box sia an ina lu le la ka du to box si lo ka ti ngai na hre lo chu pikhum te lu ka ban heng chuan kamuta tok maya ka har le chuan khoping lo chat to kol po a eng chana ka taksa chu abalem ema kamom deuh hluk mai bok kamom hluk na chan ka ngai tua chuan zan lama pikhumi thil siam kha ni karing ringot maya ti chuan in silfai turin tui khur kapana ka in silfai zoin kanin lam kapan ngala khuwa chu awar chiang to boka kanu po lo tho to chumini chuan engma tho tur kan nei lo boka chin ngai chang rengin tin ina ka oma tu man zan lama pikhumi te ina thoman hriat thu an soi mi lo chu makka ti hle maya afa te taknial pon engma thoman hrelowa thu pe hel deuh taka kan zo poin zinga kan thoi ni lo ho dei towa anti mai mai chawani
abak soyan nei lova pikhu mila chu engma thleng lo ang main ama ami ji ang tho pu chu na lo oma midang aya min ngai sak na em po om lova ke po chuan lo na ka nei to lo boka kanun chu pa ngai dewin ka mang zom pe le ta ni hemi nu kum nga vela hian pikhu mi hi aboral ve ta chuta po chuan engma ton le hlo po ka nei ta chuang lovani paranormal ziak to ndk zarzoliana khobela hian thilmak le finfia hlei theilo khopa thil dang dai hi an tam mai khopa laina then po kan hre theilo he lui kama tang hian atiang deuh khan hria chian theilo thilmak hi kan chen na khobela om chung chuan om ve zel don ani ange ram huai na tho mishing bum na man ruate po khobel changkanang zelin a changkang chhowe zel don ni na langa mi then khate chuan damlai thanei te hi dam reina an ngaya an lom hle jok thina han hlo em chi ni poina lang lem lowa ma se thilom ve nge nia chuan thilmak tak niin ka hriani an mel chiang taka mu thei anom rualin melan len lowa anei tu thom o te kepenri ang chi thom nei te po an oma thilmak ve tak nin ka hriani luang mola kapute thenom putar pakhat chu adam lo wak maya doctor te beidong chuan in lama hruai hoa ai thei zong te ei tir mai to turin thuan rona in an thlen pui chuan a bet zual sau mai zunek nen lam thiar sak ngai na om tarik maya mani po in bengkang nei thei to lo ani lai mek chuan veng danga le an thenom hnai waya te chuan chung khat laina hnai te chuan an muta zau mai an tupa mi angzan lo phei chuan chiang lutuk mai hian an komchar beloi zamna hnuaya a hmuwa a soidu ta viau nge ma se an khap dai deu ni khat chu kapu thian pa ron leng lu ta puthang hei I thenom pa hi akang ve ta dewani mo nimin tlai khan ron len chho tum ni omin kanin lama aronin hol chowa cho kan lo ei mek bok nen tuk vera tangin ron leng lu dro kan kham tre pe ilovat langwal to vele tin kan bedeu luama kai trena aron lon chowa atiang hol po kan kong ka biang pon lama a sori tlat mai khuwa thim deuh to wangin in chung lu tura kongka kaba hon chu mu tu reng lo om to lowa kan mel chiat lai anana wangin akiele ni miang kan tia ati tarau maya kapu chuan a bet viawa ni jan po hei kan nauten an men deuh ti tuaya sin awamak om ve atita ni ma se kapu thian pa chuan a hmu chen na sat zial le a korlum rong trial dan chenin midang an ni lo zia chu a soi ve tlat maya chumi tlaya chu putar dam lo an vakan po chuan a korlum trial ngei mai chu alo la hani amit menga tang chuan hanwak chuaka han chevel tur mel chu aputlat lova tin a chung ten khoma tanga a chuk lo na cholka rokzet ani to thu an lo soi ve mau mai aboral don zan anupui a in thiar zo chu komchara awok chopek na bucket vel chu aseng hoi le a an le hoi chi chu apasal dam lo chu ama diar khimina lo ding reng maya anupui chuan te ipa ilo tho har the ni mo tina pasal lu a khoi chu adiar khim chu a khoi tlatok maya ma se apasal chu abau ta dai mai ni anupui chu atrim sung mai adiar chu kengin khum lama bapana apasal dam lo chu khuma angayang che in alo lamu reng mai ma se adiar khim kha aluwa chu hmu tur chu alo om to hau lawani anupui chuan a hlauta dewa pona afanu te chu a kauluta durtlanga afapa po ron kal turin an phone ngala chumi zandar som pakhat vela chu putar dam lo chu athi ve ta ni aboral hnuwa ero chuan a thla ti ang reng hmu le soitureng ma om lem lowa ma se hunenge mo cheng chu anupui chuan a hlau tlat maya makati ve ngang ni turani hemi chanchin hi a soi chuak ve fo mai kan tleirol chhual him deuh khan tum khat chu ka unen rosa tin kan ram kala
kan rosa na kiang maya hian lo fe kong a omani kan rosa tang kan hloi molmol lai chuan kan veng pa pakhat pu el kama chu asilai pu chung hian konga chuan aron chho hlok hlok maya kau chuan pakam kha iwala chakwak em ilaram wak pe ni mo tinan ral biaka ani chuan shelawang main manam pan chuan akalsan hlok hlok mai abeng chu athachi atoloi moni tin kanunau chuan aliam ma chu kan thlir wang wang mai aliam fel chi atia ama pakama bok chu thanglama tangin arun pen chhole hlok hlok mai kau ne chun mak kan tingang maya kanin ena kan meng phok deuh hru hru mai aron thleng hnai ta dewa kau chuan pakama chu tun mai kha ni liam chi asia tuna iron chhole sia awan mak ngai ve mole atia ani chuan ngai sam fashion mai hian kadam lai thla ni don chu mania po karam kal lo pui din thanga pa in achakai khorna lui hnara min lo muwa keila chu nu ber anom sam lo deu wangin khoima chuak theilowin ina ka tap ni lenga ni sia ti pain anui deuh kur kur mai makkan ti khop mai a hmel le a in thuam dan andara asilai ngalo nalama ai pui hrui sui chenin kan mu chiang viau mai tin kan theliam hnuwa khan aron chhona kong ngaya ron chhole tur chuan mishing speed hian tlin ngai na om lo hrim hrima keila pek chuan adam rei hi kan ring lo mai mai khopa tleirol tong du lai ti taka kan veng mei thai pikhwal eni tra mai cher chi mu an soyang main kan sunday school kaina chenin thian te ka hrila ma se karinang chu ni haulo kumsomriat pakomi nia lungleya boral khan tun ma kan tlerol chua chho lai vela dam lai thla anei chung chang kha ka hre chuak le ta chawani ram huai na tho te poni ma na le kan veng anu pakhat chu apasalina dam lai thla mu fo maya anu pain anin ti bui vai lek lek thina ni khat chu anu pui chu dam lo wak maya tuisik taknial po tu lo chuan ain hlei thei ta lowa zan khat apasal a chau deuh wangin an mu ma dewa zan lai lo thlen chuan tui hun nalama mihring ke pen thiap thiap thom chu apasalina hretlat mai anu puila chu akianga amukom ngal mai box sia angai thalo chuan nual a han not al puat maya an kiang luka chuan anu puidam lo kha tuino keng chungin alo ding reng mai hi lo ni tuino po chu mei en rualin atlari bol nge ngeya ma se mozui turam lovin are le duk mai chu vele anu pui chu ron thang harin atui hal thu aron soi chuak zui zat mai bok atu ka chuan apasal ngai chu a tha thei dangang lowa kausanu pate somin tong traina te an han manga ti chuan anu pui po zoi zoi ron tha chho ve zelin aron dam chuak vele ta ni adam lai thla po mu anom le ngai to lowani kan veng anu pakhat sai halama pasal zuk nei chu a pasal lian nen lowa riakin ar le wokte anu vula a pasal hi mizo pa chuan pase helve takle sakap thei ve tak mai nia chutianga ram an han riat chuan a kha tokin a pasala pa chu aron ve ve thina nikhat chu apa dam lowa ana angreng hle maya lowa po aron kal ngai ta lowa anni nu pa po chu khuwa lang hoin apa I tur sakhi sare ple man hona ma se doctorin thil sakle rum lam ei a phal lo wangin anei tir ngam ta lowani apa dam lo la chuan ai chakro puisia sakhi sare chu no pang thil nge nang mai hian angin tlut tlut mai ni tlai khat chu liana chuan an lo lua sun hlutlan sakhi chu ka tumin e rong bol hun oma anu pui chu achua sana khuaron tlai deuh dewa unaw mel hai hun aron ni chuan a thutna hnuaya sakhi thomaron omta a han en chianga sakhi tuai ni na hria ameya hem tar tar po chiang takina hmuwa ma se alulaman mu chu sakhi lu ozong alo ni lowa apa lu alo nia a mel po chiang takina hmuwa kami nia hria tak lo wangin ril runwam lo tak chungna kir san ta ni thlam han thlen chuan anu pui chu tap chak bang ngengin alo thudang bem maya
lian a chuan thilom dana hanzo chuan lupui chuan kapa in thlam hnuai su tonga tangin miron bi chowa ka hlau tak zet ani inadam lo kha chaw takin awmani sia atia zan an han mu chu an mu hil thei reng reng lo maya thlam hnuai kalkhang le bangvel chu molte ri nang par par hian arita fo mai a changin ar chu an thlok dar chum chum mai bok chuta lian a chuan kapa zangai ve deuh ta che mole tin han aw thot maya are ta vong vong mai ni reilawa zual ko aron thleng ve ta ngal maya liana pa chu tlaida ruk vela khan alo chat thadai to alo nia mihring te hian ngai bel thei tura thil mu sual pal om ve thin ma se ngai bel lo thei lo tur thil mak le dang dai hi chu om ve thei tho mai chum khat chu pukap thanga le afapa hriat thanga kumsomi chu sanga man turin maulon ram an kala zanria tumakal ania wangin bel po anak tel maulon luan thlen chuan sanga chu alo tam khop maya ti chuan tlai lam alo nia pukap thanga chuan afapa chu boka mei lo chem masa chaw lo chhum turin atia ama pukap thanga chu an thenom pitar dam lo tan chakai le tumbu khor aril ruka wangin luihnar lampanin ainak chho ta ni afapa in choya pediam hnuwa po pukap thanga chu ron kirti reng anei theilowa afapa ina pa ngareng lai chuan luimong lama tangin afapa hriat thanga chu mi tuina mo buangte he lama ron chukro I hongang tin ron awa buangte tia apan akau thina wangin apa emo atia luimong lam chu apan thata ama loka o chuan akau thata zel maya ma se apa mel reng mu tur chu am lowa khuala chu athim fel chu ani der to mai luya hriat thanga adin ngoi reng lai chuan asir ton ton atangin buangte tinan kau ta no no maya atra po atrap theilowa apa po chuan o lo sheve thowa aw hriat chu an thenom pitar dam no o ani tlat maya chu o chuan thanga ifapa lurtlanga kan hruai mek tlakro tio hi nia aril runom lo chiai chuan luidung zo thlain afapa lungpui kianga lo thu khur hlak hlak chu azuk mutani azana zanin antlan hong leta khuan lu chuan an thenom pitar chu alo thifel dai to lo nia pukap thanga chuan makati khop mai mihring teril ru ti chia ya ti thlabar tur hian thilmak tak tak hi soi tur hi aum furo me ka soi du ber zok chu mita kan hmu ve lo le benga kan hriat ve lo wang hian oilo nguchi ani hran pa lowa mita hmu tu le benga hriaina mita hmu tu le benga hria in soiten an soi tlor thema wang ringot po hian oi tur ani lem lo ma se ram huai na thomak tak tak hi chu aum chiang ani